Zo pui mi sang pasal tharal that khuma bung som pathumna ziak tu RK atlaw zo pui tlang zong in din thar le in tlanga an thana thui le nge do ne khatia za chunga le anaw te hota kha wangzol lal dar nga ya chuan nga khlel takin alo thlir ve renga an tum anga thil akal tluang ani chuan zanin lama chuan an pasal tha te chu an lo lang to nge in a ringa kot chua phul cham lam chu an thlir chen to mai ani an rin ang nge chuan tlai ni tlak ma hretin za chunga le anaw te chu phul cham lama tang chuan an lo lang ta nge mai le amai ro chu bo hla te le tlang tlir tum hmel re ngan putalo chuwa chapa an tlem ta e mai bok si chu dar nga ya le wangzol upa ho chuan makan ti hle to maya an chu ti na kalai chuan rammu te chuan khomor lam chu an ron lut ta dar nga ya chu alu thura upa te chuan zui lut ve ngal bokin dar nga ya chuan eng po ni se tlangaw pa kan pasal tha ho te chu an chaw hle dona an chol hal dom na tur kha lo buai pui te ta ti in a mai thing hong chu a in bel le tran ta pasal tha za chunga ho ten khuwa an ron lu chuan khodang hoi lovin lal in chu an pan tlang ta veka an mel han en mai chuan tlom le han zam mel pu an om lo mai po ni lovin tumru na le thin rim na mel hi an pu zo ka alo mutu te chuan angai nan selo hle mai lam kal ni don ta se chu za chu ni thein an hrebok si lo then khat chuan lalmuala chuan an zui ve ta hiala pasal tha za chungan lal in alu a han dil chuan tlangaw pa chuan lo chhonin za chunga le anaw te pasal tha ho pali te chu an han in zui lu ta dar nga ya chuan lo chhon vatin pasal tha eng thungen ron hon tak le mong te hungin ha han tidam ula bengkan lo do niang chu a han tidam thua ma za chunga te thian ho chuan an chan chin te chu han soi zung zungin mi poi soi lo be ya chul lo va lei do nei an du lo dan te chu an han soi chuak ta a chuta khonga ka om pasal tha lal mei zu dreng renga khosa mang du a chuan alo ngai thei ta der lo mai chu ni in e khai pasal tha chuti turem ni don kan khomi te laka khatiang khan an se a tlang lian mi te ni se an khati bok aeng aya nge poi soi lo I han ti rok le khote takte te in pun kho ma an lo tran ve awangin in za mai donamo an khothum po chuan kan nuai ral vekanga ti nia artal dan chi khat chaw om nem le alo tingul ngula dar nga ya po chuan upa te le pasal tha ho te chu han thlek kualin eng tiam malak zui tur chi nge ni anga ti te chu a minga moya chuan a han ron vel ve boka chuti pa chuan kan pasal tha mang du a soi kha adikani tlangwal dang te ron thleng ve hlom se che dan thak kan nga ya ni chu tin heti taka kan mi te num na min hlut sak lova rol rala min phil sak tu te hi ke chuan leidawa kangai kum khuwa dona chumi konga chuan ka dik lo na ka hrelo a chula ni chuan ke ma nge po ka thok chuang mai talong a han ti chu rova pasal tha za chungan a chan don lai tak chuan mang du a chuan lo tong khalin e khai lalpa chu em chu ni love isoyang khan rem ruan na fing tak kan ne anga ye tin pasal tharin tlak de usuai tu dani to ro se a han ti zawa chu a thu chuan za chunga chela ziat tangang mai le animo lalpa itlangwal te chuan lo kir le to ngai lawang tuna phe chuan pial ral ko chua an thleng kim to nge yang le heng zong zong hi tul lova mi huang kan tai wangani ni e indu phot chuan pasal tharin tlak te nen chuan lo tang ro zo pui ho chuan tuna po hian min ron pan me kang lalpa zo pui mi rang pasal tha ral that khuma apa rong taka I tha sak tak ral khama fapa chuan phuba la turin ilal na tlang nge hi aron pan do ne thate te a thil soya theilo a hnu mana chuan
ke le ka chung te chuan leidawa kan chir ve ngai to lovang ti in an chuak ta mak maya tlangwal ral tu ho ho nen chuan man in lampanin an trin ta dial loma mi puilo pung khom ve po chu an hril hai hle lom mai lalin chung lama hlei chuan hril hai mel avatam em ama dar ngaya ber po chu khuang tum tia apongin ameng phok on mai ani upa te po chuan soitu re ngan hrelo engkima athurual puile aserle amei ang maya in zui an pasal tha mang du anen chuan an en ton chen ringot maya za chunga le akal pui te la chu mani chung te theu nen an kho himna tur an ngai tua lal in lamin an uk sak tak si lova chuan himna ngai tua an chet chu atul ta kalkong an lo soilok to angin zanri ai khama chuan lal tlang khat khosa thamzet chuan wangjol khuwa chu an chua san ta aru ka han ti hlei thei po an ni meu tak lova chuan buaina neu po an tok viu tho mai chu tiang bok chuan tlang lian khuwa po chu mi zan chuan pasal tha za chunga le zo pui lal pa lal saya thu hria le zom ta chu an lo in phur chuak ve bok tuna zet chuan mi ver ther le pam ham te chunga chuan zang khuwa abung budon nge ni inalang ta mi poi soi lo le mani lu sei pui te chunga nge hriam le ka mani ma sia luat wanga nun na tam taklak sak tu te tom na chu engtiang takin rap thla kang mole zo pui lal pa lal saya la chuan he hun hi ka kum chirin abi thleng lo ani chuan pial ral khar tung son po ka zuam lo ve alo tinga to mai khani zo pui mi rang wal te chuan an lal ral rel na hnuaya chuan engtiang chin nge chet an lak don ti chu khuwa wang nula te lam po in mu chakin an thlir far hial ome zo pui lal muala chuan mi paral kai thei chin le bung nuam le phul moi pasal tha te chu an tlim mur maya lal saya chuan ole zo pui tlang le kan u nau te nen phokhat vuanin kan ting don ani min lo sha thiam ula pasal tha khar liana kai liana thang hle ten rol thar then khat te nen khuwa an lo nga kanga engchen po thang thei kan ni chuwa wangin upamin kapasanga hovin kan upa ho nen rorel na an lo keng ko don ani phulmoi pasal tha hovin tlang lian khuwa kan pananga pasal tha thla lova hovin bung nuam pasal tha lian ru maten wangjol an panang eng po tok thei vek kan ni tin chan chezo ka tang kan omani chuan lamkal in tir thuai ni se tuman salman ngai tu lo turani abikin wangjol lal chung kwa chu chimi bar turan ni anga amai ro chu an lal dar nga ya ero chu ka nen in ron thlenanga upa ho nen achung thu rel turani ang ati tarap maya ral be tura ain soitel chu makan ti hlom hle maya ma se kumlama upatak ni talo na chu anan na alodam to ve nen azangwa reng to si adana handan chi rual hi ani lo athu to pa ero chuan chu tiang chu ni ma sela mi in tlom an chuwa anin pe ani chuan mi tlom to kuthlak zui ngai lo pasal tha zo pui mi sang te in ni kha chu tiang alo ni ta ka le pasal tha te kuta thu chu da turani mai a han ti le an ral thuam te chu chung lama lekin an au hul mai ani lalpa lal sayan khongak tura ati pasal tha ho te chu an lunga kim lo hle maya amai ro chu lal saya chuan thang hle le kai lian te chu abi ka tum ruk an hlo dona chumi shareng chunga lurol tir kha arem tilova chuwa chapa khuwa chu ven ngai le ral veng po achuna zana omreng ngai tho alo ni vei bok nen chu tiang tur chuan an rin tlakin an in nga na ber an ni thu a soita ka chuan nialchi ni to hek lo le lungthulo tak chuan an pom ve thei ta rama tlang lian le wangjol lam be tur te chu kholan na tlanga chuan in then hlomin wangjol lama chuan pasal tha thla lova hovin
bung nuam pasal tha lian ru ma le that khu ma te thian ho nen mar ruain tlangwal za chuang zet chu an liam ta chutia kara zan ni zet an rian nu azan thum na tura chuan thil te lui kama ma na pasal tha ral khama that khu ma pat luk tuma an buk khuar na hmuna khan pasal tha za chunga ho chuan tlang lian lampem te nen an in fin hlim chu an lo in kul hu maya thla lovaten an va poa thil omzia an han soi ho chuan za chunga le tlang lian mi then khat chuan khuala an lal te lai chin te hne na lam kal tir an tum thu ta chu an soi chuak ta a an chuti ta ka chuan pasal tha za chunga chuan let le a an kho chua san ta ka wangzol beina tel chu atum ve ta mau maya ma se thla lo va chuan alo rem ti ozo lo maya pasal tha imingai tu awanga ni chu kan hai lova amai ro chu kan lal thu pek angin wangzol lal le akoi te hi za ngai na tel hau lova khoi tur kan ni a mareng reng se achu chen ilo hum to le nun na hial thapa athima war po thulova ra le sa rang la ka po ilo chan to chuwa chapa nu le ma po la bo lova sul in chiana a chutiang thil muwa ma chon tur chuan I thau an mulawang chuti lo po ni se kan lal howaram muwa chuak kan ni a kho chung lamin muan tu an nga ye I thu soi te ngun taka kan lalpan angai tu anon in irin tlang nge yang ti ringa trong chan se u in khua a chua san bok chapa I koi tenen hian arang lama khua in loya thabere a han ti dap dapa za chunga po chuan thalova thu soi chu di ka ti viau mai chutianga ni ta ka chuan chulai thil te lui kama chuan chu zan chu an mang ho ta a atuk zinga wangzol lam be tur le zo pui lam pan tur te chu an in then do na ni zana chuan mai pui aya an thut fal deuh lai chuan za chunga chuan an lal dar ngai hne na thu an thlena an in ti dan te le azana zana an lal boral ta lal ngur lian lai chin nai cher pui lal sei pui hne na lamkal tirin an ni pui na chu be sei an tum thu a hriat ruk dan te nen lam chuan a hril ta veka ma se an khua te le an lal te hian an hriat lo chu cher pui khua chu an khoper suar pui khua lal rual khu malaka atlu to a suar pui khua hi khoper ti la an ro rel na dik lo wanga khorhan sa ta kai ta an ni ma zo ke chumi hnuwa cher pui kholal lal sei pui a chuan to sual to kin a aya a upamin kai sanga chulala a thu to a chuwa chapa an lal nu ro lu e chu ala ro chun zui ti hiani chuti an lo ni ta ka phei chuan an lam kal te po beidong takin an kir le khani renga chutia thu poimo tak tak le tlang lian lam te po in fin kho ma an kho ni a tang du na mun khata zo pui ral ho chu lo be mai an ti tluk thu le chutiang tura wangzola lam kal an tir tho thu te thleng chuan an han hreta zela thla lova po chung thu an hrian meu chuan aril ru abuain engtia chet la nge thaberang ti ngai tua chuan ain khap thu der mai ani chuta that khu ma chuan ku thla lo chutiang chu thil om dan ani tak te nuai si chuan dai lo vale tlang pelanen hian khua kan lo va chuanin azana zan hian chin bi turin kalmai la awa thamai om ve alo ti khawa thalovan that khu marot na anga kalmai chu tha tia pasal tha lian ruma abiak ron mek lai chuan che zum muala tang chuan chimbuk hi an ram du ta an han ngai tha chianga chuta angai ang che chuan voi thum a han ram le a thalova chuan a han chhon ta a chuta che zum muala tanga mei cher pani ron in zui chu an muta a tlang lian lam tuam tur te lal saya le wal upa te lam kal an ni ngei churingin an lo ngak le taria lam kal te an lo thlen chuan thil om zia an han soi zunga tukin var triana tlang lian khua chu silai voi khat po rilova an lak thu le
a tam zawk chu an lal ho ral do tura wangzawl an pan thu te a khawngak tuma in sa seng om lo le ral veng tura an da te pawh tuma ral ven buk ngak lova lalmuala lo om khom sa a an in pek thu le phul mawi pasal tha ten tlang lian khua chu lo opa helam chu nak tuk thuan ei hun vela lal saya hoa ron po thei an in rin thu chu an ron keng hi alo ni a tlang lian khua hi zo puya tang hian wangzawl ai chuan a hnai hle maya wangzawl be tur ten konga zan hun an laman mek lain khochin bi akal wal upa pa hlira ho chuan kho zeizia an hriata raldo thei phei chu mi tlem te chau an omani ti an hriatin khua chu muang chang lova lu chil ngalin buaina tok lo ta chuan zo pui lal pa lal saya thu zo pui be tura kal hovin an hon kha an du dan vekalo ni ti soin an lo in pe mi maya wangzawl lam be tur te chu chin hrelowa an chen ma a ron po man tumin an man mo hle mai hi lo ni a ai nga po chu lo ni se chin bi tura malok tu kal masak chu fu ta ber chuan an hretlang ta thowa that khu mate thian ho chu chumi zan leng len hun vela chuan wangzawl lam panin an in zui chuak ta hlomani that khu mate thian ho in wangzawl an thlen zan chuan leng len hun tlai lam to a chuan khodai chu an thlenga ral veng te chu an lo om ve na me maya a mai ro chu wangzawl khu hi kan soi to ang khan kho thleng rem tak mai mun tin atanga khua hi du na la ya pianga lu mai the ani a chu tiang chu ni ma sela an thu hria tin zirta chu a thei anga uluk chuan khua chu an hung ve tho mai ma se zo pui mi rang zinga po hemi te thian ho kher hi zong mi big ni tura khua duan ni a moi reng hi an ni a eng tin tin e moni ral veng te mu lo chuan kho chung chu an lut thei ta mai renga wangzawl lal in thuaya chuan thawm ngai thla in an tom khar maya chutia rei po an la om ma chuan an hriat du tak chu an soi kai ta upalian noka chuan lalpa chutia kan be sei ber cher pui kholamin ral kut to ka phung min bom thei tak si lova chuan hei kan khoni in fin po in ral han be thei chu a khaw ka pa in vai khom po in zanu fa emolek kan ni to a eng po ni se zo pui lal le a thurual pui khoni te han dang zo em tur chuan kan phung nei te po atlem talua lo mo kati a han ti char chara that khu mate thian ho chuan an hriat du ber lal khodang pui tu tur an neem ti chu an hre chiang ta chu mai po ni lovin ral thuam le mi po an nei mu mal meu lo ti te po an hrele zela khamrang hnuai in beina tang khan ral tu thei tam tak chu an om to lawang ti chu an rin dan sa ni ma se an hoi zong le an chang rel dan thlenga an han hriat ta ka chuan hlotling hle hian an in hreta a amai ro chu mi tlom pa e ka thi tha a an tran chuan tam hne tuma pong bo chi ani lo ti ero an chiang viau hlom chak ai po a ko to pa chuan thi tha in atang an lo ti ma thlon lova an ni po hi che suala tluve nual thei an ni ti ero an ngai tu phareng mai lal saya ho chuan wangzawl lam tuam tur te chu an ron po ta that khu mate thian ho an lo let le chuan ram lai lui kama chuan in son thla in mana pasal tha ral khamaruang an zalna mun triau phawa chuan an tlim hur maya khami tuma kal ve lo lal saya ti lo chu an hruai tu lam ril ru chu an a thar le hle mai that khu man an kalna chin te soya wangzawl le tlang lian lam in buat sai dan le khohung na le ral veng po an uluk dan te tlem zok an ni awanga tlan chiat na dapa in sa seng bo mai an tum lo dan te cher pui kholam phung bom an som lo cham dan te a soi lai chuan an hruai tu that khu ma din na bul maya apa ral khamaruang zal mu phachin te chuan nuk ul le thin rim in seru trap chung chuan mit la le lo hian an lo thira
chuta that khu man athu tom nan chutiang chu ni ma sela mi beidon na le tlom ngai naril ru in abual to a akoto pathi tha nen atam theiang ber tluk pui antum to chuan che sual pal thei ani awangin bong poral saya kap chiam lovin be tumila a thei ram chuan pomchil ngei tumila chu chu kan chet fuwa lu kan hlo tlem na ber tur ani karing a han ti lai chuan lal saya chu thla lo wa chuan a han bek bor zawa ral khamatluk na saza kham le aruang an zal na mun a han ko mu chu lal saya thin chu a so thar le ta ril runa le thin rim se chil nak chuan kan pasal tha that khu ma soi kha dike I sing na le thik thu awangin lu sei tlang tluana mi poimo nun na kan chan na sata tuna chuan chung thil zong zong chu top to ro se tu ma hi chan bel cheu ka du lova chu wangin kan pasal tha that khu ma khan in ral ka lova kan lu chil thei dan tur te ruam man na anem han soi le te se a han ti a lalpa ain sem dan tur chu kan pasal tha te kut ni se alu dan tur ro chu an kholu a khian lungpui to lot a oma chumi tran chan chuan hrui nen alu thei tura kan nga ya lungpui so zom che in dai chu rin om taka siam ani chulaya chuan lal in le zolbuk bitum tur te lu ni se phul cham lam kot chua dai velovin khochung lama lu chho ngal chi ani mela tin chim lam khana ral ven bu ka oma ta chuan ral veng pani anin da bok phul cham kot chua ral ven bu ka khian ral veng paruk lai an om bok khi kan chin fel thei chuan silai ti puak lovin khua chu kan lut thein karing ani lalpa a han ti zunga chuta lalpa kele ku thla lova dai lova nen kot chua phul cham ral ven bu kan bitumanga chimlam ral ven bu ka kapute ale utlang pela te kalse ral ven bu pani te kan chin fel thei chuan khochung lama ral khel thom om hau lovin anol pui chu kan lut thei main karing a han ti zuya lal saya chuan ole chuti ani chuan pasal tha ten tha kan ti chuan tuna kan ngai thlak ang khan thuang han siam ula khuwa kan thlen huna zan ven chan ve chho vela chet lak kan tum don nia tin nun na thuwa din hun hlau oma kan omani hran lo chuan an laldar nga ya kha anung chung nge in ka ma a thleng tur ani ati bung ngut maya thla lo wa chuan that khu ma soi ang chuan an chan tur theu chu a han sem zunga an lalpa hovin abu pui chu phul cham ral ven buk an sin fel huna khua an lu tanga zolbu khualin tran mun an siam nga lang phul moi pasal tha tele lal fa pa ten zolbuk an lo thli thlaianga chu that khu man apo pheyanga zolbuk ral thuam an khom don ani valu pa hlira ho ten lal in an bitumanga chimlam ral ven buk bitum lian rumale tlang pela ten an ron finanga kot chualama tanga lu thlalo vale dai lo vaten an fin chho bokang that khu maten zolbuk lam an chin fel zo a an ha langa chu an ngai chang hlom don ani lal saya chuan ole hey atam zo khian kan tun madin hun le chin chu hrevek mai la kan zinga tlem te chau hi helaya thil thleng chan chin hria hi an ni inarin oma calcium le ma in pasal tha thalovan helai mun hi kan ta na poimo na te han soisela kan hriat tlan hi tha e a han tia an tlangwal rual te chuan an lo ram dai thlir satlia mai chuan eng chan chin nge alo nei to chu hriat an chak hlom kher mai beng do in lal saya le thalo wa chu an thlir hau loma chuta thalo wa chu han ding chuakin a han thohal hala a chin chuakin that khu ma pa pasal tha ral khamate tlangwal laia tanga dar nga ya ruam man na ver ther takin tuna an din mun le om dan a thlen tir dan te chu a han soi zara khothum tlangwal rual ral tu tura kal khom te chuan thin rim ha chang thialin
an tum chu an tiru tlang ta hle mai ani thla lova chuan ti hian a thu soi top lama chuan a han soya khilaya kham lo lang saza kham an ti khi khamini kan pasal tha in buk chome tur zonga achua apan kha ni a keipo a hnung zui thin te zinga chuan naupang tak kalani a ti in alung no chu lo chuakin pasal tha me po amit tui lo tling chuan a kho mu te chu atifia lo tarwai mai a o te chu an thian hra ka chuta tlang lian tlangwal zo kaya aka tak thu te chumi hnuwa tuna an omna hmuna an pasal tha ral khamaruang zala an pasal tha ho te nen tlang tira pasal tha lian to na hoa aphuba latura an intiam hlom tak thu te chu har sati taka ahan soizo me chuan atua te mai po chu an ril ru an athar hlom hle mai lalpa lalsaya le that khu ma te chu intiam rual ang mai chuan an han tho hluaya pasal tha ral khamaruang dai zal na mun nge ya chuan thing thidu nin athisen phuba le an zo pui tlang phuba chu lange tur chuan an tiam non le ta ani that khu ma duang chuan ramlai luya lungmam lian le sei tak mai chu zon chuakin apa ruang zal na hmuna nge chuan a thei anga thu kin an han haya nget takin lung chu an tung ta a wangzol an lak hnuwa lunga chuan pasal tha ral khamalim ni om tak chu an ker ta a chu lung chu tun thlengin ala om renga alung chan ve aya sang ma chu lui tui lian thanel ten a chhil to ani anti lalsaya le pasal tha ho te chu han in beronin a thei anga ma awangzol chu thlen thuaya dar nga ya le alam nai te emo a hnung zui duwa tran tu zong te chu nuai chimi bara chu in huat na le in do na chuan hlet chua le to ngai lo tura siam chu an duwa ti chuan calcium in wangzol chu atuk zana chuan an lu chil don ta ani zan ven chan ve hun malam hretalani ange wangzol khokot chua phul cham hun sir thing ding thel thul nuaya chuan zo pui mi rang te chu an thu hu maya zoi sap hian an hruai tu pa pasal tha thalo wa chuan thu a han soya kholu lam daya lungpui to lot be chana lut tur thuang nei chu thom dim takin an kalta a chuti rual chuan chimlam ral ven buk be turin pasal tha lian rumale tlang pela te chu an liam ve ngal boka thalo wa chuan lalpa ti hian pasal tha ai thanga le pa zona ten an che pangchea anol puilai ta a inron lutang tin a thei ram chuan lal in le zol buk lam kan chin fel zo a chau minron fin don nia pasal tha tin pasal tha ai thanga chu a han hril zui boka dailovale that khu matenen chuan fim khur takin ralven buk chu an pan ta thama ralven buk chu an hnai to hle maya an pathum chuan tum in semin an duang chuan an langrem mai thei hau lo maya mi paruk zet mai an om sia thom chu alova handa thavek tur chuan akhir hle mai dona an ralven buk chu an sa ulukin hung chung lama tanga beilo chuan thom an chu man don tlatina langta that khu ma chuan a han ngai tu awang wanga alang thei te chu thalin han kap fu vek ma se midang la om te chu an ka fu ve ma a harin thom an chu nge don ti chu a chiang sa reng mai si nen chulai chu an chin fel lo chuan an rem ruat na chu atlo thei tlat mai si nakina chuan ralven buk chhak lama dai chunga tanga thing lo ding dai si deuh thaw chu tran chan turin an in zui chhota a van nei a siamin chulai zon chu dai saku an lo so hlau maya thalovan chu a hmu chuan anui kur maya ol samte in an dai chu an lon liam ta ani hetianga dai saku man hi ran ngal le sual bik omna dai ne ka inta an chin na hian an hmang tlang pui thina mihring han dan nan chuan a hman tlak lovin
dailon nana tran chan thatak hi ani ngota tu paral rel chu niang mo ti in thla lova po chu anui chuak hial khani renga tatang chuan sapuin asa se tur ave ang maya thom dim chuan an ve thlata a an ralven buk sir zunram an thiar na ni om tak tlema phen dewa chuan that khu ma chu a han tol lu ta ai kai ni mo reilova chuan ralveng pakhat chu zunram thiar tur chuan alo chuak ta hlau maya chulai mun aron thleng chu rang lutuk mai hian that khu ma chuan aka hupa a lo ku betin aring chu an her sak het maya le apia na tanga ala mu ngai reng lo a hnung jang khuar thla chu bi in a hnung lam hoi chuan akun tangur mai muzui thei takang mo nakin dewa chuan an thian pa zunram thiar lo let le har tariu chu an ngai a thazan lo dewaniang pahni chuan fim khur takin dai lam chu an ron pan le a that khu ma bul maya dai lo valo thleng to nen chuan thom chu a hlau tak chunga lo zuan rualin dai lo va chuan a thal fang chuan a hroka ri hroi khopin a han chum luta a thian pa po chuan ami zuan chu a hrok bok me ke sakin alo tluk rem mek boka chuti chung chuan thla lova chu ralven buk luka a chuan alo be man a reng to a anaute pahni che thoma ralveng pakhat a eng chu in tia in lo in bakkai chu ni em lo mo tinua nuwa chunga ron pen chuak chu e po ti man lo chuan luke ripok khop chuan alo san mai ale atlu in buk bula kel be buk ra ro uai nual to adel rik chuai lai chuan a thomarin ema wanga man mo takin that khu male dailova te chu ralven buka chuan an doklut rual zoka ralveng pahni lo la om te chu an hril hai te khere chu tak chu an tan chuan a poi zo ta mit khap kar lek an chi ai na chuan an khua chu in ring man lova siamin olsam takin ral kuta atluk tir don ta sia ni e an du than na chu ani bi khau lovang le an khua le tui nu nau te him nan zan kho tai re ka chau po soi lovin an bei ve ania amai ro chu an mi ma chon te hi an tan zong an ulu dewani bere ralveng te an chin fel zo a chuan thlalo chuan mei cher chu chika in lalsaya te ho omna lam hoi chuan an vai zo zawa an ni po chuan karlova lo mu in an lo chang thuaya rang takin thlalo chuan a mei cher chu atimit le ngal thuai boka that khu man zol buk awa thlen chuan midang chu an lo om vek to a an dai lu na mu ve tamai lo kha ralven buk lama an rei dewani ti a hria a chimlam ralven buk po apute ate chuan an ching fel to in lal in lam chang po an in pei fel chuan a ring to a chu wangin man mo angai ti po a hria ma se man mo awanga chet phel chu atum hau lo thung that khu man uluk taka zol buk abia tu ma mengle har om a hriat lo hnu chuan a thian te hnena chuan keima in kalu tanga silai kala ka piang kan in hlan chhongang engemotia lo harpal an omani chuan kalo chua nga kher lovin zol buk hi hal turani chutia kan ti lo chuan lal in lam chan po che thei ani ti in bo bel chu a boliam ta a chuti lai chuan lal saya ho chuan zol buk chu an hual fel to a thlalo le dai lo te po in lal in lam kal te chu an po ve chi a boka that khu ma chuan chuti zat zol buk riak an lo la om cheu mai chu makhia ti hle maya silai po an rin ai ngot chuan an la nei don ani ti chu a hrathiam ngal maya tu mai nan silai tung lovin an mut pui vek hloma an luzona an da le chempui an da then khat te chu akzel bokin silai alak te chu a thian te a hlan chhong zela silai fung som zeta thiar to me van nei na chu nei vek bik heklo pon lama an thian pakhat chu in chui palin a silai pom khom chu atluk pui hlau maya
silai han in khakri chu zan rea chu na ring du nge mai anni ral mua karil ru seng reng ta chuan chu thom chu an hre rang kher mai boka an han in beng ka nga then khat chuan an ral thuam an chu ta an lukhama chem le silai alo lak sak to te chuan that khu ma chu mulo ma se ral ti in an au thot hloma that khu ma po chu thim zinga chuan hre sang bi khek su zolbuk bang thlop chuan a bet reng maya chu ti lai chuan pon lama om te chuan thoman nei ta zolbuk chung chu apuak rita traka valu pani om tak chu ron au chuakin beikan to ke film khur takin in sa seng ro a han tia chu ti pa chuan pon lam chu a han rin ka thua ya a silai so le pa chuan tunge char lam sut bula om in na thok ru le ring vak lo zolbuk om ho hriat thei si hian a han ti zuya chu vele that khu ma chuan chu lam chu apan ngal thua ya zolbuk chunga ala om miau awangin a thian te chuan an kap ngot ngam bok si lo chu ti lai in che zeu ni om chu wangzol lam chuan an sai le dot thina voi ni thum lai chu tre that ari om hial mai that khu ma chuan mi pakhatin char sut ban bula chuat alo keu hong chi a hi awananga zoi sap hian man moro ti le nor lu chu a han rual ngal boka in hnuai chu an thleng rual chu ni thaw tha nge chuta a hma a chuak chu ku a bet thutin a thian te hriat ngei tur chuan tuna han ti deuh that pa hian chu palu chu an tuai her mop maya chu mi rual chuan thanglam hnim kara anam thlazuya a thian te po chuan a o chu an hailo zolbuk chung kang la chu a al eng na sa to maya film khur chu an ngai ve hle tho mai chu ti lai chuan ralan lo lu te tia au thom alo oma pa ho in lamariak silai le man ro sang ne na lo tlan chuak te chu lal saya le a ho te chuan an lo sai le top mai boka that khu man tu na ati ri hria an thian te hmarua in chuarung na an hon to thu an hril na emotia sut ong aron put chuak masa apiang chu that khu ma chuan alo rek ngat mai boka som don chu an hroka zai sakin ama po chu thisen chuan abual hne to hle mai chu ti lai chuan pakhat ron put chuak le chu a thian te thisen na la chuan atol thuta hlau maya anin alo man bik si lo rola chu man tatlat mai le chu a chapa zolbu kan na wangin an ron in no pheitran to bok ve nen rang takina in thiar filim san ta zoka zolbuk char lama an vak phei chuan apia maya ke fang kung lian tak mai ding chu amuta a chu phen ngal thuain helama ti pa in alo chuang masaber chu an kap le topa chu mi rual chuan a hnung lama lo om sa te chu an au le a wangzol tlangwal ho la chu an tal buengiang mai an sut ong chuana ber la chu silai nen dan pinani tian han hriat ta ka phei chuan zolbuk chung kang engin mun tin chu a en to bok ve nen chu a chapa zolbuk chung chu aron kang popa cha chu ani ta deuh mai boxi thingzik bula zong dan chu soilo bur chunga chuk churual hal nan hi an angber zoke chuti rualin pon lama zo pui ral ho la chu an lo film khur zo tok bik lo emoni te chek zolbuk lam silai arik to chuan han rak thot hi a om ve ta fo maya that khu ma chuan chu angai thei riau ta lo maya ring zat hian tu ma kha cha to su kan lu chil do ne a han ti tu ra lu chil tak atum phei zong ani hau lo ma se an mi te chu a chol tir lo chuan ral tha cha kadak chuak film khurna chang thra si lo te chu la hau lovin an lo mang ngau mai sia in chan nual la hlavani a han au zo chi ati chuan zolbuk tlung chu akang bunga a sop don tamai le wangzol wal upa chuan kan tlome ti in mei khu ha ka khu bor chung chuan anau te chu aron tlan chu puita
chu ti lai chuan lal sai ate lam chu wangzol kholai a chuan pa ho lo tang ve lak lo nen chuan an lo lari ul mai boka lal in lam po chu thla lo vale dai lova pasal tha lian ruma le tlang pe la te po chuan an fin ve to a valu pa hlira ten zolbuk chung mei kang mutuma an ngai chan lai chuan silai ri jok an hreta tlat mai pa hlira chuan muan chi ani lo ti hria in lal in kong khar chu an phi thon thruaya anaw te ho mi pali nen chuan an han zuang lut ngal zata englai ma thin thi a om ngai lo wangzol lal phua chop dar ngai a chuan an thom chu alo hretoa an khumpui sira asilai tun chu alo hum fel diam to mai boka kongka han rik sok lai chuan banglai phena ding phein chuat han ri dot a hriat rual chuan kongka pui zon chu a han hol puak thora ma se phai cham ngo pui nun chan zir wal rual zo pui mi sang te chuan chu an ngai tua mai hau lo mai kongka an zuan lu rual chuan chuata bok ngalin sir lam ve a chuan an lum then nga la banglai silai te na lam zona chuan wal upa pa hlira chu lum phei ngal topin a chempui han vai chuan laldar nga ya in sa seng tum in her chu a chon puara chuan a han chu khloya tretur chungin a hmalama chuan a bok ngal rop mai ani chuti lai chuan tlang pela le dai lo vate chu thla lo va hovin an lo lut to a tlang pela chuan thuk duk mei chu han nun ka in lal in chung chu en rui khop hian a han vur al hlu maya tlangwal hovin lal nu le afa te an rom nok le dar nga ya na tuar thi tha alo chang pa hliran alo phuar lui mol lai chu an lang chiang tange mai heti lai hian tlang lian lal ral bo thom hria a amun na lal khum ai tho sana lal sum mun kil thim chuat rula asilai kengalo bok phek reng chuan lal in chung lama dar nga ya buai puya an rik lai chu in asilai chu han choi kang da in kongka a engemaw thula thil kal sual tur thli thlaya ding reng tlangwal pakhat chu a han ka pop maya lal in kongka chung lama chuan alir lut hlol maya chumi ruala in sa seng atum tho chuak tlan tuma a in sangmar lai tak chu tu nge ani a engmi nge ani ngai tua man ani lo thlalo chu kongka a chuan ron dok chuak zokin chu tlang lian lal naupang tak chu alu le ataksa tlahrang nol khopin a ngonga chuan aron sa ta amika hlum tak po azal fel ma chuan azui ve ta nga lani silai thom le ral an lo lu te tia au thom hria lal in venga upa ina riak tlangwal then khat lo tlan chuak te po chu pasal tha lian ruma ho chuan an lo thal mi mai si dar nga ya be se na chu abo zovin atom na chu a thleng ve don ninge ina hreta anu pui fanau te chu a entrin atan ti thei om to si lo phuar hlom chung chuan beidong takin a thlir tangot mai ani pathen khat nu nau kara lal in lampana tlan tela lal saya ho chuan an lo thal mi mai bok atlang chun te chu pasal tha lian ruma ho ten lal tual zol lama tangin an lo zong bal hla po thlang ngau ve nen zolbuk lam lo in perol nen ar ngal khung ang chang an ni zota chu fawang khowar tur in tram mek thing changwar hun lai chuan lal saya te po lal mual chu lo to thleng chhovin chuta lal saya o nge mai chuan wangzol mi pui te u in tlangwal te kan tring mit zo to a tlang lian khua po kan thut to in pedon nge in khua hi mei wa pa chantirin kan mang don se u anti por chak mai zong a au zoi lo boka chu zan silai richol kara chuan lal in atang po chuan a fia kher mai chutia thoma re tak duka chuan lal saya bok chuan pasal tha te u lal phua chop poi soilo te thisen chua mangkha han kai chuak ro le a khua mei wa pa ka chantir lai hi lo thlir ro se
ma aya vin le treng jok chuan a han ti le a chuta mei chera chi eng ta chu upa in pakhat ko ma tang chuan pakhat hian ka thor tum hian alo tin da a beng bul maya chuan ofia ringlo taxi hian that khu ma chuan tum du ting lo mai ro I hrisel nei na ngei zokang an ti mai chu alung kho hnuaia rul om mu wanga zong te phuna salutuk ang mai hian a phar dor maya asilai po chu a thau puak thor maya angen mu chuan upatual ko chu aver phut tur maya ni chutia chengrang lo au thoma chuan an hoi rual thup hloma lalsaya bok chuan zo pui wal te u he khoduk dak lo zet hi mei wa pa in chantir don nge ati rual chuan silai puana mun ko ma tang chuan lalpa helai mi hian pial rala tir chetumin alo man hlela hei engtin nge ka ti don ti in chu pa chu pon pui the tak hian aron the chuak nok maya ani inventum han in vai buai la chuan aban chu alet ling zong a bo thlepin ar khung zen ang moina bok thlep tanu maya poi pang han khoile mai thei ini in alang talove tlangwal ho chuan a hliam po ngai tua du lo chuan an phuar zui mol maya ani zong a thian te ho in pek nu alal meu po poi salova anun nalak tum animiawa lalsaya thutluk na a anun thu chu a in ngatang chu chuti lai chuan pa hlira chuan dar nga ya sam bu cha zeta chuan han manin ne so zet hian a han tham dak ora I thil ti sual hi soidon nge kan lau thuang chuan ka ti don a han tivin thaka dar nga ya chumi huai sen ni thlot hek lo le hre tak chunga a in puan tur thu chu soin anu pui fanau te chu a en rula an ni la in angai na hrelo zet chuan an lo arsit la thlir ve ngot boka theile theilova a chon hliam nuk chung chuan pa hlira chuan leika lampan chuan a tham phei deuh nok hi ani pera chuti lai chuan khovar tur po kol kila lo eng rai to in reilo te a leilung po alang fia zui ta boka wangzol lal in chunga tanga pa hliran dar nga ya aron nuk chuak lal sayan an mu meu chuan nu nau poi soilo te torna le thlaphan na wanga athin rim na lo tom imme to chu ron so thar le in daringai isu asual om her wanga poi soilo te torna hi isia em nangam hasial wanga nun na chan ta te hi engtin nge ingai tirum ul chung chuan lal le ka a chuan aron chuang ka ya that khuma po rang takin alo per kai ve bok lalsaya chuan dar nga ya sama chuan manin tuna hian tlang lian le wangzol mi puite torna le thil thlen chan hi I soidon nge I chung kuan an hian ka chimi don cheu an ti thum le chak maya dar nga ya chu lo tong chuakin wangzol mi puite u tukina hian in ma a thiam thu soi tur ka nei lova tlang lian khua le he wangzol khua in ral pui phiara miril ru a zo pui khua te huat na tu chu keima kani a han ti chu wangzol mi pui te le tlang lian khua atanga zo pui bei tur a tlangwal lo thok te chu an ri huka lalmual chu ron chi min leika puya dar nga ya om chu po thla ka chil ron an du ni mai hian alangta heti lai hian tlangwal te chuan khomi pui zong chu abo apang om lovin lalmuala chuan an lo khal khom to a chuti lai chuan lalsaya chuan o han thiana kut lo pharin wangzol mi pui teu tukina hian ke ni zo pui khua le tuite le ke I zo pui lalpa ngei po hian kan en sang ngai lo chewa ma se he in lal phua chop ver therna le pam ham na ina siam sual wanga kan tlang tluana in chem har na lo om hi atirte atanga hetu kani ange in ke hian ka soyanga chumi hnuwa in lal hi in la du ani zongin thuran kan la vai le don nia a han ti chuan mi pui ta chu khuwa wang kallai ang maya ngoin an re du maya zo pui lalpa lalsaya chuan chu buaina khochak triau de pa lu sei ho tlang tluana an in ngei lo na thlen thei khop buaina chu
an pasal tha that khu manu le pa te in hel laia ta to thik na wanga chung thil chu lo ir chuak ani dan te chuwa chapa pasal tha that khu ma pa lu sei tlang tluana mi te ngai na thlo pasal tha zai dam le nun moi ral khama sa sang be taka be ya ram da ya ka hlum ani dan zong chu a chin chuakin an soi ta veka a soi chung zong chuan chu fa wang jing fi ma chuan wang zol mi pui te chu tho sap hung khopin an lo in hum ruwa a thu tom nan lal sa ya chuan tuna hian tlang lian lal kha lo chuak ro se i khuale tuite po kan kuta in pe in tuna hian ka pasal tha ten an op me ka ngai dam na chu i thut lung na a in ngate an ti zui le maka ma se tlang lian lal mel reng mu tur aom ta hau lo that khu ma thin rim in sum har ti to ngang chuan dar nga ya chu han pan na in asam ziala a han tham chata chuta han phi dak orin akut zona akut sol thai maya tin chung hian khoi angai sual pui i thu sangoi zon pui chui thu ruk a han ti chang khal maya a soi lo ani chuan a rok bok chu a ke nge yang ti po dar nga ya chuan a hre chiang khop mai ma se soi mai turin a om na la chu a hre der silo chutia an in tin reng lai chuan thla lo wa chuan ni china tlangwal pakhat ron kap tu a sa ta khan thuam pa ngai a in bel lo ti hre chuakin lal sum hun kil lam chu an pan thuaya arin ange in tlang lian lal chuan akuta hnam leng tuarin van vom khua alo loi der to chulo ni in lalpa kan tlang lian lal tuai tir po pola kot chualama alo liam der to ni hi ti in tlang lian lal lu bung chu a han khai chuaka mi pui chu an chek tlok ringot mai ani chutia tlang lian lal lu bung thira an ngoi lai chuan lalmual sir lama tangin thom aron om vele tatlat mai chu thom chu eng dang ni lovin dar nga ya thu sangoi zon pui wangzol pasal tha mang tua dar nga ya meile pasal tha za chunga lo ngai thelo tu ngai mai khan ham thatna tura athurual pui thei dar nga ya tham bet reng tu tlangwala nau pang tak anu trong kam hnung mal som na donga thla tu te khuma asak mingan choi ral that khuma ramdai kham rangkara apa an tha sak wanga phubalak tum nge churon mel ding ranin nang khalaya falak ve mai khan kanlal kha khoi hleksu ingam ani chuan mi pa takin in ma chon zo kila ingam lo ani chuan ikut bol hlo kha lason ngal ro a han ti trial taruan mai le chu thu zet chuan that khuma chela ziat tlat ni e naw chunga rai che anu thi san chuwa chapa ayan kol tu pa mel po hreman lova arte thi a thi aram dai an tha sak chumi awanga phubalak tumalo thok chua poi soi lo te lai nan na awanga ke hlau om khopalo in sum ama that khu ma mit chu azim ta san mai le eng danga chang ta lo chuan dar nga ya sam chu an tham na sala chu i riamo nang le irim nam zong te hi ka chimi lo na chan tur ka hrelove ti pa chuan thin rim tot lutukin a ur thlu ani ti hriat taka an din na lal le ka thing do an per ngek mai chu lal le ka furpuya tor hnem to awanga thak hun to chuan lo dol i kho heklo an din na zon zapui chu ri tua rin a chiam bui maya mi pui lo thlir tu te chu an e dual nge a that khu ma chu a mel ena nang pangte a alan ang chu ani hau don lo ti chu an ring thiam fur tamai chu ta le lalmual kila an mitring mit te lam chu lo hoi chuakin amit meng mu chiang phak chu an re an en ngam lo ni fa miang leilam bi akunin an thawa aman ni mo alung dup zual te phei chu an khu ru hial tamai renga lal le ka chiam bui to atanga lo tum thla in khonge kalaya zo dor me sak ang maya rak kha han chu te u atirum tangul mai le lal saya po chuan dana tum buai lo ve
mipui te kuta an lal chuan thlafama changdawn ani ti chu ani lal ani talo chuan a hrethiam vek to si a a pasal thathin rim han hrik thlakna rem changa angai mi mai ani mipui te khan mun han kian zau de ula tlangwal te khan chem kha han pero u lau thon pui ei lo hian a lo ti nguta that khu ma po lom wang ni mo a lo khisuk mai a mel chu lo in thlakin lim tariau ni hian a lang theya amit mengero zong chun wang lai ani fang en ang maya en reng har alani loi si a pian laia sapui dai vel rum thoma upa ho thu kho chang ang riak ni in he nauzet hi chuan engtin a hring nun mahun chhir chho ze lang mo wangzol lal tual zola chuan mani in du tok tak pasal tha phan chang le pasal tha tuai tir chu anin ve ta har mai le that khuma zan thima po mit fim le fiaka ke moti mai tura buai ngai lo chuan a ma a pasal tha ro sang chezet mai chu a thin rim na mit meng phe na angai tu na fim tlat thin chuan a en kalmaya mang du a chuan amit taka en ngam ve tlat lo a thin lunga hlauna in mungru tlat mai te chu mu thei vek ni mai hian a hria ni turani ma se chu atana thil poi top atling thung si che pa pon ka ok talai lenga tia lom ti ril ru putum frang si chuan ami bei tura zia zirma sa si lo chuan phim khurna bosal thaka in sang phek chungin aron bo ta pop maya achet po acherang na ro e amai ro chu ama ading chuan engkim mu ni mai oma chiang hian alo dong song si a that khuma ngong chok mok tumaron in vai pheya a taksa a fan lai tak chuan mang du a veilama tol zau pa chuan a ke veilam chu rifua khoparang hian a khup zona chuan a han khang phei mai ale mang du a khup ding lam chu sexual kaiza thacha ang nok chuan alet ling zong a thlep nu lin a sop rui maya a chem chu a en tu te kara a perlu tang ti hlau om khopa per nolin poizong a khoi em lo ve that khu ma chuan a chem chu ak tha makin tim na nei hau lo hian mang du a sop nu chu panin a samziala chuan a han man chat maya puwa a eng falak chu mo kani a kanu chu khoi lai tu khowalin nge lo chuana lo ti bor bang kaparal khama zaum na mingin hei hi I chan pualani e ti pa chuan atukhum le athluk in ne thlap khopadakin asam ziala chuan an chup po mayale chuti pa chuan alu chu an her sal maya hringmi te khovela hian a hmalam hoin a pen le to hmel lo khop mai midangin laumem darangaya en khai chung chuan han ti zuya lalsaya chuan taya atoke ima zong tu han ding zian ni lo hi ti in darangaya hlau le a hliam torin atur to khurreng mai chu a han chuk bi run maya thalo vachu lo tong zui vele in khochunga ro rel na le in lalpa thi thu a hian kan lalpa hian mo phurna anei lo ti tlang lian khuwa te khan lo hra u he in lal mi hnunglama kut thlak po poisa lo hian thim thama tangin kan tlangwala ka pa chuwa wanga ka kut ngai tuara ding chang talovani e a han ti le mi maya chuti lai chuan mi pui te chu in thuruala kai hruai tu neya aw rual ang mai hian an ron ri hluaya kan lal kha kan kuta min pero ti le lalpa dar nga ya khamin pero u ti ri chu alo chuak nuai maya that khu ma po chuan wangzol mi pui te aw thoma chuan an lal phua chok thawang hawa aw an ni lo ti chu a hrethiam maya lal sa ya chu a han ena ani la chuan alo bu khum ngut mai si chu ta le leika pui a thin rim ke perwanga chiam bui to suloi khop chuan a han per kai vele a dar nga ya chulal tual zola chuan an the thamai ani kha ching nerual zinga sarwang pai chu nepte hian rim mai hun kha chen alo hui khoma ro alo rel sakto te chuan aw nuai chungin an han chil ron mai ani kha atan chuan ro rel na mun kil le chu abei sei om talo kho
mai chun zom le zel tur